Tunchuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thlak tur chu dan tam tak ti Indonesia rama February Chanchin ani Indonesia rama apian ma ho atangin thilrap thlak tak tak 10 February nun chu an rondeng chana anuina pae changa thlathumna apa chu aborala tichuan kumsom pariat ani in anu aboral le a chuta changa kumni nu loka api aboral ve boka api boral chu atwar ber February chuan anun pumpui deuh tho chu api bula amanga atel lawan nun amang mai tur chu angai thiam lo hle mai api boral lai hian February chu nurse ni turin azir meka Klabat University hostela a ummekani 70 Adventist University chu a u ko mu ani a hostela I theya in kai shwaina dante anneya chu in kai shwaina dante chu thattak vekan ni ti in a u chuan ashila February chuan anin kai shwaina chu an thattok le thattok lo ashe thiam che lo University chuan dan tam tak anei ni in alanga api bula anun chin dan nen khai kin chuan a ha thak deuh ma a February chuan an rabet le lutuk ni in a in ngai ani anin kai shwaina dan pakhata chuan zirlai te chu jing le tla in khom na a an tel zia turani ti ani a in kai shwaina dan dang pakhat le chu sabat tinin zirlai te chu University biak in a in khom shang shanga te an tel ve turani ti ani bok February chuan pathiane mo Bible mo lam ngai sakna anei lawa chuwang chuan anin kai shwaina dan chung changa una nu bula chuan avui reng ani ti chun zom mei ro in chir lawang in kai shwaina dan te chu an cha alom ti in a u chuan lo changa in kai shwaina dan te an chat le chat lo thua February chu ala chiang ta lo fowa nima sila University kai shwaianga omri phot chu atum ta ani February chu Adventist mi pathum tenen pindan anin choma an pindana chong chai le in khom an nei hauna atel ve turin an soma Friday ya chuan an ruala sabat lo hmak ve turin an som boka February chu an hostela jing le tlaya in khom le sabata biak in a in khom nge tur chung changa chuan a phurte chiam lo pindan khata chen puite chuan engwang a hu hawa in khom chu nuam ti nge an ni a chu mai pia lama an ma ni pindana in khom nei tu le zel nge an ni chu a she thiam theilawa a thin lunga thilshia chian du na aron piang chana engwanga sabat nia in khom tur nge kan ni ti in a chen puite chu azota Cholnia in khom chung chang ishat bel du chuan pastor chu nangma zirtir turin kan ngen thei sin ti in a chen pui pakhat chuan alo changa February chuan pastor nena Bible chung chang soidun chu ala in pe lo thu a soya nuam iti cha lo po in a poilo University a sakwana lamzirna class voi ruk nei ingai thawa sabat chung chang po chumi huna chuan ishat bel theyang ti in a chanu chuan a changa Klabat University a zirlai zongzong te chuan sakwana lamzirna class voi ruk chu anlak theu angai shimshima February chuan chung class a te chuan sabat chung changa azo na chan na chu a muta a class to ber thupuan bu chung chang zirna an nei zo chuan Bible zirna nei adu thu an zirtir tu ashila semester le peka ama theang berin Bible zirna chu an nei ta a an hostel and call to Delhi le apasalin Bible zirna chu an nei puya enge muchen nuwa February chuan iswa chu amimal lalle chandam tua alo pomta a thinlung chu anena hlanin baptisma achangta ani baptisma achana tang chuan a thinlung chu lomna tharina khata apa anu le api te chu lo chan to ma sela University a chuan chung ko thara chara an hostel and call to nu le apasal chu atan nu le pa ang anni a chen pui te chu a unaw te ang anni bok chu mai pia lama University in kai shwaina dan te chuan an rabet lutuk ni in a in ngai to lo bok tuna chuan in kai shwaina dan te chu ka chhatna tur jok anni in ka shia ti in nui sangin a soi theita ani Manado Indonesia bulloka Klabat University ya Edelweiss Hostel February omchin na chu kumsang khazakwa somriat pakhata solni voi som pathum na tholom manga sak ani a February chu an hostel en kol tu nu le apasalin baptism chang tura an kai shwai tleirol te zinga mi ani a khunsom li pali liam ta a
chawt ni voi som pathum na tho lomin Gabat University Hostel asa ang hian pathian mal som na in tun quarter chawt ni voi som pathum na a I tho lom hian ngong thui tak ala nei don ani Juni somni pariata chawt ni voi som pathum na tho lom phal taka tho ituma wangin kan lome khati zong kha tun chuma Rawngbawlna Chanchin kan ngai thak thei chu ani